ole ma bia ka thon thu da khom channel chuanin chibai kan ron buk masale vek cheu ani e khaile hei zoltlingi le mong kai lalfa pa huai sen thon thu chu alo top don tareng maya atira tanga min lo ngai thak sak tu te zong zong chunga lom thu karon soya pasal tha ngur dola le zoltlingi fa pa pasal tha than khuma thon thu hian kan ron chun som le ngal mai tura ngai la min lo ngai thak sak le theu turin karon som cheu ani e zoltlingi le mong kai lalfa pa huai sen then som pakhat na le atop na ngura chuan an sai ka chu alathi aring lo hle a ma se sai thom ero an hre pha hau to thung lo ama ero chu reilo te a chuan an pia maya chuan thom an khele ta ngura chuan an chui lai ngei chu ani aring ngal maya a thian te chu thom chu lo tur chuan a hil sui ngala an han tol nai deuh nu chuan an sai ka ngei kha kal hlei thei lovin a lo kal bu sui suya ma se a thin rimero chuan ala hlom hle ang ti chungura chuan a khe chiang em ani akal na zon lam chu a khe chiang to boka le khala lo chan chu fu zo ki na hria ti chuan man mo takin an hel tawat wata be chan nei far chung chuan an lo chang ta nguran thom nei hau lo wa thala tha nuwa midang ho chuan an ka ve chau don ani sai po chu alo lang ta ami tui chu aluang zoi maya ana tor chu ana mai lo hle ti po ngura chuan khe thiamin ti hlum thuai ngai ati ril ro rawa a ngolor war vo mai te chu a ma a tha tak ai kha chuan a toi ti a he thei maya ma se alian hle ti chu a chiang tho bok aron nai ta deuh mo ti a chuan a rei ba chu uluk taka lo tin ranin thal fang chu a tha ta sok mai chu mi rual deuh tho chuan pasal tha te pahni chuan an lo ka ve ngal thuai boka chu ta zong a ma in hiam a lo tuar to bok nen a le ta tual mai le an ka na lai chu a fu in a sa huat lai a tak vek ku tan thak chat bok nen tor zong a haran ni nge yang le a tal vuat renga ma se thole thei zia reng ani to lo an ka na lai a zak do le a rei bat vela tang te chuan thi sena chuak puat a reng bok nen rei vak lawa chuan a thi tange nge a an han bel chen chuan lian an ti khera mai pasal tha do ka pa chuan ngura nang la do han cham te khai a han tia ngura chuan ni love nang nin cham zok teu ka kut za la thi ni big lo chuan ti in a tang tlat maya ngam lian ala chu tianga sai meu be na atel ve ani hot po chu alomin a khisung reng mai ne do ka pa chuan chu tianga saro pui ka la do po hlo tir lo chu ni in a he thei si lova sai chunga chuan lonin la do chu a cham ta lua an hlim tlang ngei mai an bu ka tang khan a hlat to e ma wangin buk son chil mai angai don ti chu an chiang boka pasal tha rang thanga le ngam lian chu an bu lama chuan an kir le tawanga do ka pale ngura chuan atul tur ang chu an lo buai pui thunga sarep na tur buai puya an buai hle lai chuan tong mak zet mai thom chu an kheta ngura te chu rang tak chuan an hoi chuak ngal thuaya poi ni om tak rum zial ho chuan an lo hual khup mai chu ni in an ni la chu an buai bok nen chu tiangin midang an om an ring lo boka ngai tha takin an thil ti lai chu an lo thok mol mai kha ania chu tia an tho mol lai chuan ngura ero angai tuana zol kingi lam hlir chu alo ngai tu thunga an thom reng chu alo hre hau lovani silai le feinen mi som ni om vel hian an lo hual vek to chu ni in do ka palaka po chuan a in thiam lo hle mai ma se engma ti theya om to si lo an chem chau chu an ken lai ani le ngala an silai le thal la chu an ban pha ka aum bok si lo ngura chuan enge thilom zia enge indu ti in poi tong chuan a han bia ma se poi tong chu an lo thiam hlek lo mai
an riat nok maya an ron hnai le zual sawa pahnih chuan do ka pa chu han man betin an phuar bet tatlat mai le ngur a ron man mai an tum chu ani chuan alo du ozong lo maya aron tok masa ber tu chu aleng lop mai an pia fe a chuan tlathum dotin chu vele an ho tu pa ni om tak chu ate thota ariat nok maya a ho chuan ngura chu an ron bo ron ta huk mai le chu tiang zo zai chu ngura mi chak le in be thiam tan po hne rual an ni bik lo an ron bor huka khan pahnih chu alo len phar le dora ma se an ron bo baka a kia lo phet tok an om bok nen atlu ve tange nge a chu tia an bo tlat lai chuan a kut chu hnung lama an khirta ngura chu a thin rim kher mai ma se ti thei nei hek lo le an che dan chu thu chung chuan an thlir tangota an thuam te chu khom sak vekin an ho tu pa chuan rowa han rel ngal zata ngura te pahnih chu an huai ta ngala khoya tak chuan kalpui don ni mo ngura chuan engpo ni se an chet phunga hian min ti na tumin an lang lem lo boka keini poin boina siam lem lo wila atha zo kang ti in a han phun sara do ka papo chuan lo bu ngat pa chuan awa boi thak le zel ve mo kan hlo tlinga hlom om ti na kalaya heti zonga han in ti le si chu awa lom om lem lo ve mo alo ti ve boka aman tu te ho chu an mel han en ngot zongin an nun ron mel te chiam lem lovin an ria an thian te kha an ron thlenga engtin tak omang mo an boi don hle chuan an ria ngura te pahnih chuan an soi dun mola aman tu te la chuan an thu soi chu an hrelo ang bokin an ni pahnih po chuan an ma ni man tu te thu soi chu engma an hrebik lova ma ni tong chuan an tonga ngura te tong chu an khap bik leilo chu wang chuan an du chu an soi ve mai bokani khua chu atlai to in bak chelen hun vel ani to tia chuan an mu lok lem lo chuan khua an thleng ta hlol mai chung ho chuan lal in lam chu pan puin lal in chunga chuan an lu pui ngal roka in chunga chuan lal chung kwa chau chu lo omin upa ho po zanria bar tur chuan an lo trin vek to ania chan chin an hril mol nu chuan lalpa chuan ole engpo ni sela zanria bara hun to don bok nen in phuar thabok mo in phuar nge that chuan khalaya khan lo daula zanria bar khama in lo kal khom le don nia a han tia an ni ho po chu an trin dar tangala lal chung kwa te chuan zanri an bar laya ngura te pahnih chu an mel le zau thina mel tha an ti in an palian dun bok nen mak an ti hle mai tlangwal ho po chu an trin ve ta zanria bar lai chuan vo in lama an thil ton te chu an han soya mak an ti in chu tiang taka palian le pasal tha mi pahnih lekina sai an lo keu mai thei te chu mak an ti sual em mai ani ma se an ma ni awang chuan sai sa po an la thei tari lo chu ania nak tu lama walak le chu an lalpa po in arel thovin an ring hlomani an thil ton chuan khua akha ngal thuaya mi puila makti le an mi man te muchak chu an zanria bar po chu an puar man om love mi pui chu an ron pung khom chak le a upa ho po chu lal ina ron loi le thuain tlangwal rual po chu an ron lut le ta sap hloma ma se tuma chuan an tong thiam heksu ti ngai na chu an hrehlom lo kher mai chu ti lai chuan upa pakhat chuan ngoi te lalpa heng mi te hi khwal kai te nam an ni mel riawin ka ria an ni khan an be thei mial mai long mo a han ti ta ka chuan lalpa po chuan ani om te take a khwal kai chu va ko rang teu ti in tlangwal ho chu atir ngal thuaya reivak lawa chuan pu khwal kai le tlangwal te chu an ron in zui lut vele ngala pathang lamangura te pahnih aron mu chu pu khwal kai chu a phu chiang khermai engti zia heng lai thleng ron dai chu ni mo khaya ngura te tlat chu ti in ngura chu aron mel ngal chata ngura chuan makti em hian alo thlek wanga
trong mai na chang po a hello lalpa chuan khuala helama o ti in alo kova ani po chuan lalpa ko muna lam chu apana thut mun chu arem zui ve tangala lalpa chuan alo be ngal sota in naman ni emle a han ti chuan khuala chuan o ni e pakhat zok phei hi chu kami hria chian ani nge alo ti fata lalpa chuan ani chuan engwanga kan ramwal chunga ron tlalut nge an ni le sai an kap nge ani pek chu a han ti le a pukhwal ka e chuan ani mo engtizia tak chu ni mo alo ti ve boka lalpa chuan kan tong an khethiam box si lova nang han zot vel te khai a han ti a pukhwal ka e chuan ngura engtizia helai ram te dayaron wak lu nge mo in ni le a han ti a ngura po tlemin alo pa ngai ve ta deuh bok nen ni e nang ni po helama hian ani mo in lo om dai chuni ni kum fa wanga tang khan kala zong ngat cheu asin khotin ka fangin ramtin muntin kadaya tuna po tuipui ra lok khua son karon in pal thlenga ka chaw ve deuh to bok nen ka cham ve taria an lalpa le upa ten sai sa voi khat ma an la tem ngai lo wangin an pasal tha te nen sai ram chuak turin min nge na kir le ka tum mek lai ni ma se chutia lalpa me vit min ngen ta ka zong ti hian karon kalpui tamai ni sai po kan keu nge a kan thian te pun tura kan in tir lai takin heng tlang wal ho hi an ron lang thuta keini sarep na tur kan lo buai puya talangin kan lo thamuang pheng bok nen kan lo mu mai lova ti hian min ron man ta ani hi mo ti in pukhwal ka ya chu alo chang thuaya pukhwal ka ya chuan lalpa chu thil om zia a han hril ngala lal in chunga om te po chu an meng kok hlom mai ngura hi lu sei zinga pasal thadang lam takani a apa phei chu lal ro pui takani baka lu sei ten sachitin reng kap thei hi thang chua kan tia chu tiang chu atlang wala in tum ni ngot ani thei hial nge ti in a han soibel hlaka chu ta zong an ritalai lai mai lalpa chuan ole hei kan khopa pukhwala hian alo hre chiangin misual an ni lo ti a chianga kan ram chunga ron chema ni se tumdanga chuan an ron che to lo tura ngaila tlangwal ho khan cho in rem ti em a han ti thum churu chura an ni ho hi ral rel in nor ti vel hi an du ngai vak lo bok nen rem na du mi an ni a ma se lo thei lo wa song ral po an nor ve tho mai tlangwal ho chuan chuaro an lo ti sapa lalpa chuan ole chu ti ani zongin kan chua powaniang chu kan tana nok sakin an om to lo tura ka ngai pukhwala point lo hril non le ro se ole tlangwal te khan han chua ta ula an man ruwa te po pekim le biayang cheu a han ti chuan thoma thangei mai ma se nula le nu ho te chuan lal in an ron kai ve chu arem lo bok nen tlangwal le pa ho chau chuan ni a ngura te an han chua felta ka chuan ngura chuan pukhwala hna chuan kan lom em ani ti min han hril sakte khai lal fel tak chu ani chia hi mo arem phei chuan kan khua min ron tlo nge sela kan thei tokin kan lo duat don nia a han tia pukhwal ka ya po chuan a thiam ang tok chuan a han soi sak ve boka an hlim tlang dar nge mai chutia an chung thu ngai tua tur ber an han chin felta ka chuan pukhwala chuan kan in lama ka hruai ho mai nge ti alalpa adil na chu ani po chuan lorem ti sakin pukhwal ka ya te in lampan tur chuan an chuak zui ta ngala pukhwal ka ya chuan ngura le do ka pa chu hruain an in lam chu an pan zui ta tlangwal le patling ho po chuan ngura palian le meltra em mai chu an soi zui lai laya kha tlangwal zet khazong a mel en ngot po khan mi thafa ani nge arin om sia nula ho po in an ngai ven thin ngot ta ve ang an ti zui lai laya pukhwal ka e chuan ve mor in thataka chuan lu puin chuat laya chuan mei enga zoltlingi chuan afa pa wak thei tan tir chu alo chon chai meka
chu ti lai tak chuan kong ka apa lo lut chu lo thlekin a hnunga ngura lo lang tel ve chu amit vai emaw ati hial mai amit chu han nuai nak nakin ami mu la chu angai renga ni boxi a fapa po hre chang to lo chuan a tho loka ngura chu awa bo phei ruak maya ani ngura la in sum man to bi khek lo zol tlingi chu alo pom ve chot mai tlom le za po don lo chuan an in kwa ta vong maya doka papo a hrila hai ang reng hle maya ma se engma soi lo chuan khum ai lama chuan thut munarem zui tanga la zol tlingi chuan oi avamak em eng tin nge kan khua iron in pal thlen thei song ni ti in ngura chu abe chul maya chan na po ngak zo lo chuan chuat lai no pang du om em mai lo wak rat chu han kokin ifa pa ani hi a han ti meu chuan ngura po ril hai ang reng si lombok si chuan om dan thiam harati nge mai chu no pang chu han pomin ani la chuan du lo po tum chuang lo ngura chuan a pom ve lu a zol tlingi nu le pa po chu aza zo to big lawani bere taite kanwa in muhara vele ka be sei lo rama dai mo in lo omni khuanun kan chunga za angai ni ber hi mo ti in naute chu akwa lu renga a mel te chu a mukham lova a han thlek le ngoi thina doka pa chuan makti em hian alo thlek ton ve chen boka tap ko ma chuan han thu in piang lian ala leng chok lo po chu khum ai lama chuan alo thu ran boka ngura chu alo thlek ngun ve kheramai kungur idam tha bo ti in ngura nen chuan an han in chibaya ngura chuan o kadam tha e a han tia chanchin in ril tur nga em chung chuan han soitan ngai na chu an khebik si lo soitan tu ni an re ang renga ni nge yang ngura le zol tlingi la chu an in ena an in nui le ringot thin boka chu tia a fopa in anu apan nu chuan ngura chu han khu kharin midang po chuan soidu anei ti chu an lo hre thiam maya ngura chu an ngai chang ta thap mai chu ta ngura chuan eng ti ziange in pem dai mai chu ni ka man vele karon kala in lo om to si lo ka hrila hain hre om ka ti te asin thian pa buang thewala in khoilam nge in panti a hrelo na samai bok nen a hril hai thak zia kha o a han ti ngota zol tlingi te chung kwa chu an ngoi thap maya in mel zau zawin pa ber chuan ani khop mai thil soi nuam ani hau lova i ho tang nu khan lalfa nu khan chem te hi alo khaka mi tam takin an hrebok nen kan din mun nen han ngai tu in hre om kan ti ngoi maya chuta lalfa pa ini ti kan han khiat meu phei chuan kan zak ngoi ani ber mai pon chua lova te kan tlak ta hiala ma se chu chuan om zia anei te chiam chuang lo fur khwa lo ni a zan khat chu lalfa pa le tlangwal then khat le lalfa nu te chu kan runa chuan an ron loya hei zol tlingi rai thu hi nguran a he to a thin rim ngiang mai nen a ming ti che tu in ni ti la a hai hek lo chu wang chuan in chunga thil thalo zok a then lo nan pem zok mai ro ke ni tan lo hum ngai na cheu aum don si lo ti in min ron kam thota ke ni mi chedai kilkara mi tan chuan chu tiang thil zong thil hlom taka di si nen chu wang chuan fur kho non hun lai ma ni se kan chuak ta ruma hlate khua pan top mai kha kan ril rulian berani kan be sei phak bak ti hian kan thleng ta hiala hei i muangin lo ma khua kan thleng ta hial chu ani hi he khomi te hi an felin min ngai sak ema nuam po kan ti in ke ni mi re thei te tan chuan khonuam tak ani ti in an chan chin chu toi te le fel tak chuan a han soya ngura chu amit menga sen vam ham mai chu tiang chu alo ni mo thil hi alo wa mak thei ngai em vele karon sin poin kan khua ho to lovin chim lam hi in pan nge ringin ka song ngal chewa ma se lu sei ram wal chin karon pal top thaka ka bei dongin khothang lam ka suar tuan ho le a
chu ta po chuan mu tur le in chan chin hriat tur renga om si lo kan khua ka thlen le in khuang choi thla ani hial to ka pa in khuang a choi don bok nen ka chuak zui thei tari lova khuang a choi zo ve le ka ron chuak le ta beidong bokin ka kir le thin ma se top san thei ni in ka in hresi lo fur khua le thal khua po in min dang thei lova kan khua ka tlo lo na po are ta e kho chak lam hrut le in chim zong in ka ron hrut pheya kho top bera beidong taka kaum la in an lalpa min ngen nang in atlang wal te sai ram ka ron chua puya khua nu rem ruat ani nge yang le tun hi kan thleng ta ani hi mo ti in ngur po chuan a soina sa ve kher mai chutia chan china soilai chuan zol tlingi la chuan amit tuya lo hru ve fap reng boka ngura tlangwal mel tha le pasal tha chu an lo rin khum chiang kher mai anni mi chedai kilkara mi zong aron veizui vak po an ring lo kha ania ma se chuti tak chuan a lo zong in a hun zong chu an ta na lo mangani ti an han hriat chuan anni chung kwa po chu an lunga cheve hlom kher mai nu ber po chu banglam hoin amit tui chu a ru maya engma soi hrele thup chi la ni to lo chuan pasal tha do ka pala chuan avamak tak em alo ti ril ru ve ngat arek boka chu tianga tlangwal mel tha nula te du ron ni si le lalfa pa ni bok si chuan mi chedai kilkara mi chu tiang tak chuan asonga mo avarin om tlet vele du thing thei turin lal ro pui fa pa alani le ngal veinen do ka pa mak ti lutuk chuan mit po khap phal mang lo khop chuan ngura le zol tlingi chu amel ton chen reng mai ani in mangai tak le in du em si kara boina na men lo tak chu a muthiam ve ruak chuan a in hria a khongai dunin avalom pui si em ngura chu akun wanga chu taron hoi chuakin pukhwal remin ti chuan zol tling hi nupuya tan ka du e maya min nei tir phal mai lom ni tlom set maya a han ti chu pukhwal kaya meu po chu atong chuang mai theilo an din mun zia om ve de unan le mi mu sit lo nan zol tling chu pasal nei mai turin an lo nor fo to kha ania ma se an fanu in a mangai chuan mangai let ve in a in hret ma se an fanu in a mangai chuan mangai let ve in a hretlat mai si a midang ne zuam tat lo te kha tu na zong an mu in an hrethiam ta war mai a o chu han thian khurin loide urut mai hian iti tak takang ti hirin harsa kana ti hial zok mai ka ti alova mak ngai em kan fanu hi ilo mangai ve tak mewani mo ole idu phot chuan inei nge yang amana po engma ka phu thau lo ti in soizom harsa atilutuk chu angoi tadaya ngura chuan kavalom tak em ani ka nei theina turani phot chuan engpo phu ro ka nei zong po atan hian ka ui hau lo ti in zol tlingi chu a thlek wang reng maya chu zan zet zong an hlibna in mit tuya ko chuaka an lom na chuan a vor to pathenga ni hote an kara har satna zong te chu soi chuakin har satna in asal be rual lo pasal tha chuan athang chua sa zong a mutange ye an hlim le loma wangin an tong chuak theile an tong hlei theilowa chu ti lai chuan zol tling chuan abula thu do ka papum ri rui thoma chuan ron har chuak thutin zanre in bar to emni aron ti chuak thuta ngura chuan labar chi alo ti in alo chang ve thuaya oile karei mo ti in anau chu anua hlan loka a che ngal ta zunga pukhwal ka e chuan ngoi te u min hrethiam te u khai kan hlim le lom luata thil dang kan lo mang hil dai ani lo ti fatin do ka pa chuan e khai zanria bar te zong a man mo thak love kan ril po alatam lovania a han ti chuan boruak chu asang khai le ta dewa nguran akal san tak nu khan ka pale upate lalpa te chuan ro puyan rel tran ngala suar pui khua hi kan tuk tom hle lovani chuan nakina hian min ron beile ngei don sia
chu wang chuan ngura soi ang ngei khan va be ma sak chu a fu ber mai long mo lalpa in a han ti chuan upa ho po chuan nial na reng an nei big lo ma se pasal tha ma huai tlak an nei lo kha a ma dai point an be lo chan ani renga ka pangai dan chu chiang taka riat an chak le ani chuta ka pa nang enge ingai dan vele ke ni khuwa hi zong pasal tha ral rel thei kan kol to lo bong nen kan ro hi anoi nei to mai ani lalpa chuan a han tia ka pa chuan tap kil lamarwali thu chu mel zau pa chuan ani khop mai hei in khodin mun po kan khe chiang thokhat ve ta boka kungura po khan min hnut chia luiani bera mai angai tua boxi chewa kangai dana chuan arang thei ang bera tho chu apoi mo hle in karia suar puilam asiruk la an ron tho chu pa nge in hetianga mi du lo chung nei lui tum na hian ka chung rila min tur tlata chu wang chuan lalfanu ruali po an du dua an chan ngot turani lo ti hril hriat thi ka mo kala de uriawani mani nun na tham ngam thiau tangwal ron pen chuak sela in ruat ngot zong thila fel lo thine mi tamle tamlova ka buai ve vak lovania tlangwal panga lek po ni se kangai dana alem chuang love a han ti ta ka chuan lal le upa ho chu an lom kheramai lal fanu bermai chu alom le zola chu tlangwal tlom ngai na khatlat mi hring chuan atan nun po hlut zo lovin be sakatum chu ani sia avahan ngai hlute lul ngai em ngoi takro kapa nang ai lu hi katan an omle thei chuang hau lovang min du ve ani ngat zongin itan ka in pumpek nge yang alo ti ru ve rawa atuk maya che chua sai chu an rel thuta nge a tlangwal po tu ma phut luina om hau lo chuan an du thu renga in peturin tlang au pa chu a au sui taka lau lawa ngura te po chumi zan chuan in leng nei chia an ngai hlom lo wangin tual mi tu ma po chuan len an tum lem lo be chi tha po chuan len chak hle ma se an chung kwa om ti ri ngain a he ve thawa a in sum ve ramani zol tlingi chung te po chuan an he thiamin tuna zong nu pa an ni na chu engma rengin adal to lowang in mangai te kara fa hial an lo nei to bong nen harasan na siam an tum lo hle a an mani nampui ngei le ngal zong an du thu sam ani ve rengani chumi zan po chuan zol tlingi chuan a theng hne hle maya an fapa apu ngei na ahminga pho sak than khu mala chu an du in an kwa hleu reng mai si an hlimin khodang an mel hlei thei lo zong ani e an in mel ral renga an in nui le se thin poka an thin lung chang po ni lovin an taksa po chu ain hlat phal lo zong ani e atu ka chuan lalpa thu an hmuangin pu khwal kai te pa fa nen ngura le do ka pa te chu an sai ka na lampan chuan an kalta ngam lian ate hovin an sai ka na mun an ron thleng kha an thian te ngura le do ka pa chu mu mai tur an lo om si lo an hoi hai ang reng hle maya engma an lo la ti lo bok nen sarep na ture ro an lo pe ti mana bu le thil dang reng an lo la khoi bok si lo chu khoya tak chuan kal niang mo ti in an ril ru chu abuai ve khera maya ma se chung lai a chuan mi hring dang an om an ring chi a bok si lo nen sai dang kha an be zui le an ring ta ber so ka hei ngot po hi a thahnem tham do na sin mo an va du tho bok ve mo le ti ril ru chung chuan ti tur hlir mai alani awang chuan an thok zui mola a thenin sai chu lo boi puin in tir le in phut ngai reng a omlo ngai reng an omlo ma se an ril ru pakhata chuan ngura te pahni chu a om reng thunga ngam lian ale pasal tha rang thanga chuan an han zong ru deuh thina midang ti ral ri chu an du lo wangin engma la chu an soi thadu te chiam lo ma se zana po an lo la ho tak lova chuan an ngai that lo na chu thup sen ani tabik lova tlangwal ho po ngai tha thei bi khek lo le an soi tlang tamar mara ma se zan lama chuan han zon ngai na vak aum bok si lo nen nu ma bi tur po chuan khoen hun tal chu nga ngai an ti tlang ta
chumi zan chu in mut chokin sarep an invil choka an mu hil tlem hlom kheramai zinga chuan an hnu ma ni om chu han song zau devin an kalna hnu ni om tak chu an mu veta chu an hnu mu chu chui zuin mi enge moza chuan an buk an lo ngak thunga chu tia phim khur taka hnu an chui zui zel lai chuan thom an hreta an thom hriat chungai changin thom chuan aron hnai zela an ni ho po chu an lo in ring to kheramai chu ti lai chuan lu sei tong chiang fek fok chuan do ka pa o ngei mai chuan a hla to vakin ka hrelo a ti chu an lo hre chiang hlom hle a an lomin an hlau thon na po chu are ngal song song mai pasal tha rang thanga chu han kuk ra in ngura te ho chu an ding chot maya chu ti lai chuan kha kan zong na salutuk chewa sin ngam liana o nge in aron ti ta ka chuan ngura te po chu an in thla dul ve ngala ngam liana te ho chu an tom na atanga ron chuakin an han in mu khom chu an lom tlang ngei mai karlova an sai ka na mun chu an thleng phei thuaya pukhwal ka e chuan an lalpa thu le hla te chu han hril chiangin an ni ho po chuan ni e kan lalpa kianga kan lo soi ve ange in lalpa chunga chuan kan lom khop mai min hre thiama an han ti ve nak naka ngura chuan ke hi in singa karon ho ve to lo mai ange in khwa karon thlen na chan kha ka wa mu hlau maya hei pasal tha do ka pa hian engkima soi vek thei thowa nakin lama ani hian alo hril mai don che unia chin ron hril pa cheu in kan ron lang le ani hi ke ni zong kan kir le mai ange a han ti chuan pasal tha rang thanga chuan ole I chunga kan lom tak zetani kut ruak zongin ikir bik turani lo I zara kap thei ram kan nia in du tok in hon turani ang ho po hi I chan pualani a I thu thu ani e alo ti zung zunga ngura chuan nilove asa ero min sem phalani chuan kan lom ngotang chu ma se ang ho hi chu in lalpa chan ni ro se ani min tir kan ni khamo alo ti thuaya tlangwal ho chuan ngura chuma kan ti kheramai huam hau na chete po nei lova anun ngil em mai te chu sir tlak ni in an ria chu tiang lu sei hovina an ngai ro pui em mai sai ngo po chu pui du na anei hau lo chu fak lo thean ni lo reng ani ngam lian a po chuan chu tiang nguran a han top san mai tur chu poyati in a farnu tan alo du ruve em bok nen an chan chin hreve talo chuan alo tong pong ui ve hle ringot mai ni ngura te po chuan sa chu an zo tok phurin an ho ve ta ngala chongtlang kholam po atuk mai ho turin an in buat sai zui ve ta boka lalpa vunga chuan afa pa ngura chu angai tu ve to hle mai hun enge mo chen an thang to alom pa ruala po aza ru ve to hle ani kan ngura em thin hi song aboi thak te chu ani hi mo mangai na ala lungrun deuh chu ani hi ti in ruala chu a hril ve suap zela upa ruala la in e khai du zong ban nan bana sei an lo ti thin khamo ahun lai ni hi riat thiaman ngai hei kan boi pha chuang hlei nem mole ti in alo la zam viau thei zela ma se eng tik nge an lo ho don la riat ni su hei chem te la in alung du malo tong ve bok nen palai mel po kan mu har to lo tura angai theya ani bera om lo chuan thu wok thak dan riat thiam har don e makati mole ngoite sa te hi an la thei lo wani haulo ma se ke ni khotlang hian an saka sa kan e khat le zong ani hi mo ka pala dang lo an in chem che kop zek mai sia ani khoi li ani te po pem tharan ni chungin an ni pani saka sa e ti reng an nei lo chu ani hi mo nui ho chung chuan alo ti ve boka uparuala chuan chulama zong adik te kele amai ro chu hei chunglura te pani hian kan rok zong an rai ne hle thomai chuti konga chuan ka phu te vak lua lova ma sei soyang khan chem te palai chung chang ber chuan min kap ber mai ahun po tha iti angkha a tha
ahun po tha iti ang kha a thamayang chu mole an ni pahni po an lo ho ve man mang chu ti in alo koi her ve le a an wang la ya lut chovin an ti tui ta phian mai ma se an soi fo thin an ma ni ron be tur khwa te kha an hlo cham chiang hle mai kha eng tin tak hel zu yang mo ti in an soi dun mala uparua la chuan ngoi te lom pa midang riat ve lem lovin kan fa te hian an chin va bi chin sela a thamai lo mo chunglura le ka fa pa chal ka pa hi va thok chuak sela a tha ange a han ti ta ka chuan vunga po chuan ni e apoi lo mai ni lovin a thangot ta ve ang min ron be le thut mai thei boka lo in ven dan tur hria thiam thei nan po a thangot ome lo ti ve in midang hria tir lem lo ni se ti in an pahni chuan an vong dun rana ka pate po an lo rel to ang ngei khan an va che chuak chu an che tha in tuna zong suar pui khua chu tho chuak le tur meu chuan kum fe angai to nge yang le ka pa chuan an thlen in te chu ahum fel then maya an ni po chu ka pa chunga chuan an lom ve hle mai ngura na vor an lal fa pa po chu alo dam lam ve to le ka puya nilum a in alo thu chuak thei ve to ka pa te po chuan chu tiang che thei lo la ka chuan riam lek lovin an en liam maya tlangwa le ro som tha or bak an zo om love an lal pa thin rim han in ro savel chu mu nom tak zong ani ma se lal fanu chu a khongai thak em thunga an chung ko zinga mi ni om ve po in alang lo hiala minun ngil em ni in a mela a thabok si tlangwal fel tak ala tong ve nge yang chu mo chong tang kho tang chu an hlo thlin na lo min an hlim su hul maya chu ti kara ka pale rual khu mila an mangai na choi lo turin an lo chom nung dun sau thunga lalpa te po chuan an fanu chu ka patan hian an ui hau lova aron chan chuak tu ani in chu ngei chuan apar moina zong nen anei chu an rem tiru em so kani an fanu thi to nge ya an ngai le an rin to nu ron chan chuak tu ba ka phu zo reng an om chuang lo chu mai ba ka kho hla tak le an fanu him na ngei tur nia an hria ta wang chuan an lom le zuala tuna engkim soi se su ri lo ma sela ka pan palai karon tiranga ti tia an fanu in a han hril po chuan an mela eng hlom hle mai ka po chuan a lo tiam to angin ngura nu chu a chui zui vele ngal zara ngura te saphur po khua a hlalu tuk lo boka zanria rel pa chuan khua chu an in chir thleng le mana pu khwal ka e chuan hei kan om na khua hi lakher na man nia an felin lu sei te angin in do hi an re in an du lo hle a ma se chu wang chuan an doi zep ti na ero ani hau big lo nun an hlut thiamin lu sei te in do na tam tak ang hi chu thu in an soi fel thei zel zo kani hei wang hian nam then khat te po hian an zuam thangot thina ma se an zuam ang ngotero an ningai hau lo thung chu wang chu ani kha lalpa po khan nang ni kha a chuan a chan cheu boina hi an song ngai lova rem na hi an song ram sok thin mi chunga chet an lak chuan an ni an lung oi lova an ron erleta chu tianga lo ni chuan lo do ngot chu an du bik lova an lo beilet ve a boina chuan to pin tai anei to thin lova a chak lo zok po in phubalak dan ram an ngai tu ve ngat zela chu tak chu lu sei te po kan boina ber ani chi ani kan hne zok te chunga hleilen po hi ngai tu chiangila a chak lo zok tan an ril runat dan tur le an thin lunga tlom lang na alen tur zia khangai tu ila kum khua in an ril ru kan ti dam le to ngai lawang chu thu chu an ni hi chuan an vong tlata rem na hlut ziala an chiang na ro e an nam le nam an in bei ngai lawa in mangai ton takin an om thina wang hian an nam po athang chakasin keini lu sei te zong nam dang tan po kan zuam om ngotang chu keima ni le keima ni kan in dowa kan in suat vaka hetingot zongin kan ding chuak hau lowang ti in a soi tui kheramai ngura po chuan pukhwal kaya thu soi chu dikati in
an lalpa po khan achua zalen ma hle khamak ati man hial zok ani kha ma se remna an du wanga ni ti a han riat chuan an za omati thar kheramai lu sei jinga thil theng zong ni se khatingot khan an ramwal chunga saron beiman ta sela an chu mai mai hau lawang le lal in lam chu pan ding halin pu khwal ka ya chuan lalpa hei sai sa chu ani e kan lu sei ho poin kan thiam lowani lalpa chuan min ngai dam mol te se kan chunga a thatna kan lom em ani ti hi min lo hril sak ram ro an ti ani chu a han ti chuan lalpa chu anui vara alom ome e khai in varon hon hnem ve khatiang ani zongin khomi pui zong sem vek turani khamo a han ti a an saphur chulal ina chuan an hnu chia an in lampan chuan an ho san le ta zanri an ki lai chuan sai sa chu an ron pe a an ron pe nem kheramai lalpa chuan a phur tu te chu aron vo hle ti chu alang chiang te ke le chun lama chuan lalpa le upa te chuan heile lu sei pasal tha kan mi khwal ani a kan in mel hriat that nan le kan lo in nel zok nan kan pasal tha te nen hian naktu ka katuala hian in fiam te se ti in an lo rotani oma chu thu chu tlang aw pa chuan aron hril nge a he khuwa hian an pasal tha palian zet kha ombok ba se ani zong kumbi tamani to awangin an palian nei beichi tha chu an ma chuan berania chuna khan ani point zoltingi te mi khwal chu ron hu ve tumin aron leng na anni ngora tela saphurin an lo liam dai sia in mulo chuan anni leng tange nge a chumi zan chuan zoltingi te in lama chuan ron chuang kai le in an mi khwal chung changla tu man an khil lem lo bong nen engma khelo chuan zoltingi te in chu a chuang kai ta ngam pataka lengin naute te chu a han chon chai vela in mi khwal chu lu sei walmo ti in a han sota ngurala khum ai lama in thlahung takemo ti tura thu in beichi tha chuan amel le zau thina apalen mel kheramai ati ruve rau maya zoltlingi chuan lakher tong chuan naute pa ani hi alo ti sawa chuta chuan beichi tha po chuan ngura chu amel ngun ta kheramai e khai a mela tha in apalian e matina ni hi zoltlingi po khan min nei du hau lo na chan chuni ma se ke ang hian achak ve angem ti in angai tu azui rawa rei tak po leng lo chuan atrin ta thuai zoka chumi zan chuan ngura chuan pu khwal kai chu ti puin kan kholama ka hruai vek mayang cheu chu in hre om bik to hau lawang katan zoltlingi hi in phal ta sa boka atan le nangni tan po khohla taka in om san chu a hre om don e mai engma phei zong ni lo mai la in hre om bik lawang ti ero ka ti ama che ati deuh trun maya pu khwal kai chuan adik khop mai ma se khatia mang ang em kan va bel lai khan lalpa le mi pui te hi kan chunga an felin kan phu lovin min lo ti tha kan in le lo tur po min boi pui sak veka kan ei bar tur min ngai tu sak vek bok nen min lo tuam hlom ne ema chu ti maya chu san le chu thil moi po ani lova a in tharun om hle ang le eng po ni se lalpa po ka han soi pui ve photani ang chu ti in ngurat ne na chuan thu a thla taria ole bung som ni le pakwana chu ti khan alo top le ta bung som thum na min lo ngai thak sak le theu don nia bung som thum na ziak tu RT Hauzel ngura chuan pu khwal kai chu han ti puin kan kholama ka hruai vek amayang cheu in hre om bik to hau lowang katan zoltlingi hi in phal ta sa boka atan le nangni tan po khohla taka in om san chu a hre om don hle mai sia engma phei zong ni lo mai la in hre om bik lowang ti ero ka ti ama che ati deuh trun maya pu khwal kai po chuan adik khop mai ma se khatia mang ang em akan va bel lai khan lalpa le mi pui te hi an lo felin
kan phu lovin min lo ti tha kan in le lo tur buai puin kan ei bar tur min ngai tu sak vek boka min lo tuam hlom ne em chu ti mai han chua san le chu thil moi ni lo bok nen a in tharun om hle ang le eng po ni se kan lalpa po hi ka han soi pui ve photaniang chu ti in thu a tha taria atu ka chuan pukhwal kai chu lal in lama chuan leng lutin abula tangin an chan chin dik tak chu lalpa hne na chuan a soi fai ta veka lalpa po chuan makati in chu tiang tak chu in lo ni ngai ni mo chu tiang tak a mangai na nga le rin om chu kei ka lom zong takan ni mai ka ti ngura tak chu ani chu ro pui ni lal ro pui fa pa mevin mi chedai kil karami adu tlat mai po chu amak ve hle mai mo mel han en reng khan nula hola chuan an du ron ngei don ti la a chiang nen ngoi takte in chung kwa hi ke chuan ka hre thiam lu tuk cheu ania mani nam pui nge mai le ngal chu atlu ka hlu a om hleilong e kalong pui zok cheu in voina kan lom don nia kan khotlang in ruai kan the don nia ati zui tak nge a pukhwal kai la chuan makti em mai hian lalpa chu a thek reng maya an van duele ya he tiang takalal fel le tha an tong hi an van nei ziala a hre chiang kheramai khai o ke ni kara chu tiang zong lom tlak po vani su a han ti po chuan lalpa chuan tuma ka khwale tuite in dang chuang love ang khat vekin ni e ti in a chang tlat mai sia lom tak chung chuan pukhwal kai po chu a ho tange a ina thlen chuan lalpa thu chu a chung te hne na chuan a han kam thota a chung te hlei chuan makan lo tia heng nam ho chung chang pukhwal kai na soite chu adikani ti chu atak nge in ngura po chuan a mu chop chil ngala ni hot mai an voin om dan tur chuan atilom ema man mo takin tuk thuan chu an bar zui ta thuaya chu ti lai chuan tlang au pa churon avin voina tuma chua bo lo tur khwal tha kan nei lom nan voina lalpa in ruai hung don e ti in aron aw lau lova athu soi chu ngura an han hril chuan ava za thak bok ve mo chu tia min han khwal tha chei chiam mai chu ni ti in a zakru ang reng zok hle maya pu khwal ka e chuan lu sei pasal tha le lakher pasal tha po in thian that zual nan an in bon ve ang lalpa ina ti chu a han hril ngal thuai boka ngura chuan khai o an in buan dan la kathiam ve om ho si lova ava buai thak thin em nui chung chuan a han tia pu khwal ka e chuan adang chuang love lu sei ho ti dan nen a in ang reu mai ma se an huat zong tak lo chu an binin an vor ve ngai lo thung a han ti chuan ngura chuan ole a that chu a thu rima engti ka nge kan chuang hei furla chu aron thleng to mai don bok nen chuaran chu a tha khop mai a han ti sui ngala pukhwal ka e chuan ni e chua thuai kan tum don nia ti in a lo chang let vara chonu hera chuan ni po a lo nem ta dewa mi pui po chu an ron chua khom tan ta pukhwal ka e chuan tirau ke ni po i chu ve don ang miang min lo ngak rei hlau da nge ti in an in zui chuak ta thlia lalmuala chuan a khono tin an lo tlim mur to mai a khaw kap tak mevin an ron fuan khom ti po chu a mu thei ngura po chuan chu tiang zinga chak lo zong ni chu a za thak du don hle in a ria an kum kho soi po ani to hial ome lal tual an wa thlen chuan lal le upa te chuan an lo ko thuaya lal lu ka chuan thut mun han rem ve in lalpa chu aron ding chuak thuaya voina an ruai buat sai chante ngura le zoltlingi te in kar bo ruak te chu zep nei hau lo chuan a soi fai ta veka mi pui ho la chuan an lo khonga in chu tiang takin buaina lian takan nei ti reng hei chen an om to nu po in an lo la re hau si lo be chi tha po aru tak chuan zoltlingi te mangai na in kara lo tlak se atum chu mi ten re em lo ma se ama tok chuan a lo zakru chem maya zoltlingi chu du in tha ti hle ma se thik na anei hau lo ngura ne na an in mangai na ro pui zia chu ala hian ngai lo ramani
ti sa in na wang chawa in mangai te kho sak nom sak na wanga in mangai te mani phu tok ni awanga in mangai te ni deuh vek hian a hrezoka ma se ngura zong chu tiang mi ani lovin zoltlingi aya mel thale kho sa thei du tu anga don ti la a mel han en ngot po chuan a chiang hle mai si ma se adu than to chu kol po vel chuangai don sela hre hau lovin a zong zel don ani ti a hre thiam tlat ngura zong mi pui po chuan an za hle maya pasal tha nun ngil em mi chia le mi tha thiar ve ngai lo mi chia le mi tha thiar ve ngai lo ani ti chu soya ngai hau lova a chet phunga chuan chiang takin alang chuak latani chu ta lalpa chuan ole chu tiang chu an din munani a ngura hian pukhwal kai te chung ko hi an kholama hruai ho atuma keipoin azaum ka ti in lom takin kalorem ti puani chu wang chuan voin ni hi alom na atan le atha na ni pa foma kan in po ziate kan in hriat thiam ton ziate awangin mi pui mit ti tlai nge ya in buan turin kan buan chak be chi tha po kan be se ya ngura poin a thei na temin han mu tir sela kan du boka ma se thin rim zong le in tina zong chuan in beilo turin ka du cheu adi a han ti chu mi pui lam chu an lo ri hul mai ngura te pani po mi puin an zo olaya chuan an ron pen chuak dun ta mi pui la chuan mu chakin an ring an lo fan uak renga an ni ang palian tak mai in be chu tun ma in an lap mungai bik lova tun ba ki chu mu tur po an tong le kherang em ti la hriat ni su le an han in pan naya san zonga chuan an in chen mel hle mai ma se ngura chu ria de uzokin alanga a mai ro chu a pian dik em mai te a ban bul in vuwa nge tha em mai te chuan a chak dan tur hriat thiam the ani lo zia chu a pho lang thu a hnung zang ti rol cha tha em te chuan u chang pian tha a pol em a tran laya a han phiar phek vel tur te chu an suang tua lo thei lo wani tang au pa po choron pe chok ve zui zatin alaya chuan an pathum chuan an ding khom talaya chuta tlang au pa in ole a han ti chuan ngura te pahni chuan in kwa ngala kaile tran ru le ti ni om tak chuan a han tong zata ngura te pahni po chu an tang dun ta phat mai ngura chuan be chi tha tran dan le a tha pek dan chu angai chang rana a be sei a in a tha pe ke ro ane plat mai ma se in fia man nia in keu thor mai chu ngura chuan atum lem lo chuta an han tang dun ta le ngura nak pheng thlur thavel chu avanalin awa mu nom te lul ngai em tam tak chuan in buan po chu an lo mu chiang kher om love ngura tak sa phiar vel le aban sek te chu moi an ti em maya khodang reng an hoison hlei thei meu lo chu ani chuta le be chi tha chuan ngura chu poi phoi kan tumin a han op niam dewa ma se ngura zong chutia phoi mai chi ani hau lo a nget lut mai sia chutia a be dong tha han thla het lai tak chu ngura chuan a han phoi ve ta chu le boruwa ka chuan a kang ta zok mai mi pui chuan kutan lo beng ngal hluak maya nula ho hlei chu an te ring te a mai zol tling ron zong chuak ti chu hre vek to ma sela a mel thatna chuan nula ho chu a him ne hlom hle ani chu mai ba ka lal ro pui fa pa alani le zel bok net ngai niam thei zong animal lovani chutia an rik lui lai chuan ka po chuan ching pui te khokot chua chu ron dai lutin ngura chan china han so chuan an lo hre hlom kher mai akal zel dan te po chu an lo hril ngal veka mani loka an kal ti te an nu ma po har salo takin abi fu theyang ti in an hrila ngam liana chu azot ulukin ani po chuan a mangai awa muto ti te chu alo hrila chu thu a han hria chu ka po chu a hlim ve khera mai ani zong ni se a beidon na a rei to nge yang ma se ngura zong a beidong ve mai ngai tlat lo man mo takin an nu bi zui tur chuan ka po chu a thok chuak zui le ta kha ania tlai lam khuwa ngam lian a ten an hril
lo ma khua chu adai lut ve meka tua la chuan an lo rimup mup maya tu ma in an lo hoi lo awang chuan mi pui bula chuan a han ding ve ang ren rona chuta a han hoi kual ngala mual laia chuan ngura le mi pakhat an lo in nuai mi ngai chu ni in a han hoi kual le chuan lu ka sanga lu sei chung kwa hlim em a lo thu khom thap chu awa mule ta han nui sakin awa moi em solaya naute pom so zol tlingi chu ani nge yang tin an hlim mel po chuan a thin lung chu a khoi hle reng ani an in buan chu a thlek sui ve ta renga ngura chuan a phoi le ta ngura zong ne thei tu an wang ngotang le a han tiru sapa an thut na lampan chuan a kal zui ta ngala ngura po chuan lo mu ve thua in an han in kwa thuaka zol tlingi te chu han in mel khriat tirin khua alo tlai ta bok nen lalpa chuan ruai the tur thu chu a han puanga mi puila an lo phur to bok nen an che sung mai ani mi pui ho chuan ngura bula tlangwal du om tak chu an mel ngun hlom kher mai ruai po chu puar taka the in an rin dar ta huma ngura te po chuan ka pa chu ruain pu khwal kai te in lam chu an pan sui ta an ruai the chan po an la hril lem lo bong nen in an thlen nu chuan an han in hril thale nu noa ka po chuan an khua chu felati dan le an lalpa meu po chu felati thu te aro rel dan te chu adu om hle mai ti in a soi ve hiala lu sei te nen kan in an lo dan chu makati in a chek ve tlak mai reng ani ngura po chu tianga an nun moi tak le remna konga an malak dan te chuan a hnein khuanu zara lalni na achel hun te po ala om ve ma na chung huna te chuan a ton hriat te chu tangkai hle in a ring ani naktip mai chua tu man ni to in leng po chu an thahnemin nula te la mel thatak tak chu an ron loi sup mai bok nen nuaman vati kher em pu khwal kai te chung chu an kho chua san lo tur chuan an thlem ve na sa hlom hle a ma se an fanu awang chuan an khua chu an pem chua san angai ti zong an hretlang ve tho mai hre om takin an va omin an ring to lo boka hlim taka va om turin du sak takin an thla liama atu ka chuan thil dang ngai tua thei po an ni to lo an thuam ken tur te le an mamo tur te buai puin an buai ve hle a ma se chu ti taka in ken bor chu ngura chuan tha ati lovin azang khai thei ang ber tur chuan rovarel pui zunga pu khwal kai chuan ngura ka han ngai tu wang hian hlau thon ruk na riau ka nei reng maya kan lo kal ve lo mai don em ni o ka ti le hial mai a ti chuan ngura chuan han nui var pa chuan chu ti konga chuan min ring tok te khai a mingin lal fa pa chu ka ni ve bokalom fa ming ko ka ni ve a ka thu zong min hial ngai lem lo khopasin han ti in pu khwal kai po tlem chuan angai chu a tha ve le ta dewa chumini po chuan zol tlingi la chu a hlimin anui sang reng to mai nen a hlim na chuan a mel chu ati tha zualin tuna zet zong fa pom lai ti reng chu a hriat lova nula na khat te po chuan an tluk lo hlom hle ang le ka po chuan a voi khat mu na ania zol tlingi chu mel tha ati ve kher mai hetiang hian mi chefa te po hi an lo mel tha ve thei thawani mo ati ru ve hial reng ani a he sen tai tek mai te chu vani an ra sen tek mai te hi achan rum zoka ngura tan po kolvel chua du na khop thin lunga put chan po chu o mati puin chua chapa afa ala keng tale ngal veine nula tam tak jinga po om se alang sar pola ni nge yang ti tur ani miau mai sia tuna zong ngura po chu adem ta haulo abe ram na in radu om taka chua po chu lom omati kheramaya an in siam pe fel ta ka chuan chonulama chuan khua te chu han fang kwalin an thian du na an han leng vel set chuan mi mitan la hle maya nula te phei chuan an lo mel no hlom kheramai chu tiang chuan hun chu an mang zo le ta mong kai lal fa pa chung lura le ka panaw chal ka pa te po
มีเรียดเหล่าตูรินะวัดเรียนชัวกินมาเซนคอลัมจูอันปันตาซาร์ซาระงูรันกงเหล่าหิลฟูตบากะอันป้าเต้นอันหิลบกะโบนัตูเรงเอาเหล่าอันนี้หลังวัลชัวตีร์ท่าจะไม่เละภาษาทานุนซิรเมกอันนี้บกะอันละกาชวนเรามาเลยเทลวะเจ้าละสอยจัดละขบินอันเรเวลเวมติตัวรันนี่ฮอตเอสุดยังอันนี้อวังชวนอันกัลจักปาร์เล่มายาทอมดิมเตล่าจูอันอูเตนอันเราจิรตีรงุนบกเนนอันเทียมเตตูน่าจงจันทุมงดมายันทังตามาเซนขัวปอจูอันไหนโตเล่จินเรียดวัดจูอันจักโตเล่อันนี้รำหน่วยหันตาลเวลตักจูนัวมันตีอินอันลิมรูเวงไม่สองอันนี้จัลกาปจวนกันไหนโตเมลวิวไม่กตีเฮ้ยน้าปังทางกำนิอมตักปอมูตัวอมตันวลไม้อันตีชวนจุงลูระชวนนี่กันเข่งโดนไหนโตอันนี้เงยหิโมตีอินทอมปอจูอันดิมเละสวลเละกงรัวปออันกัลดูตะโลรำหน่วยละมาเซลกัลินกงอมดานาจังเละตั้งเละมัวอมดานาจังปอชวนขัวอันไหนตัวอังตีปอจูอาเชียงแรงโตมายาวกงจุ่มเตปออาลูทัวเสงสุ่งตัวจูตาเซ็ดจงขลันเทนลายตัวจูอันหันเมล่าเลี้ยมามัวปองสังเดอุไลจูปานินเฮลายจังเฮียนอลังเชียงเอตีนทิ้งบุลเงงจวนทุนมุนหันเรมินขลัมจูอันเคลียร์ตารานไม่เล่ลายนิดลากโดนไหนชวนจุงลัวชวนเฮติงดตาบีงดอะไรไม่จูสินเรียตาฮาร์โดนเล่ไม่วอยลำโพคานมีเจเวลกันเคลียร์สัตย์อันนิงดไม่จูละดังลำนัดเตเชียมมูตูร์ละเฮกสุปีเตอร์อาร์ลอยเตน้าปังตัวใจเตบาการำกัลอินซุยหัวดัวเตขกันมูจูอันนี้ไม่จันละมาขัวควรกัจลอยชินเตียงกุงูรักขันอาเทียนป้าบวงเทวะข้าอาศัยเวเชนะข้าหมูกันตุ้มเตียงจินกันเรังเบรโซกังตีอินอพุนมาละจัลกาปชวนกันปัจนีอินกันกำลังชุโมเลเหลาติวัตินสุงลูระชวนนี่ละเวเอ็งโปเทงเทียนี่มันเอมโปเหลาตกปัลตาอีละสินฟิลตูรินอีอมง่ายลมตีอินอาร์เอ็มติดลัดเหลาจันเรียบาร์คำหุ่นเวลชวนสุงลูระชุกขชุงอาชวนตัววาลอังไม่อินเอ็งมาถ่วมโปเก่งเหลาชวนอาลูตาเทวะน้าปังฮีอันฟิงดัวจู่ฟังชวนนุจังตัวบเบียกตัวจู่อเมลเขียวเรงขวาทิมบกตัวนั้นบุเวเลมเหล่านี้อินอาเรียมุนทิมไล่เดว่าชวนตันมุนักขอเซลบกเนนอันนี้อังอินตูมันอันมุเชียงเวทีตัดละวันนี้จู่เตียงหุ่นอาชวนนุจังหันมุตัวจู่อันฟังอินน้าปังตัวใจตัวอันรอนสวกนักโตบกเนนไม่เช่นน้าปังรอนกังไหนเดว่าเราเมลเละเมกไล่ชวนอาบุลลกอาชวนปนเต้าตัวไม่เชปนีตุยทุ่มเขียรัวเวลที่อันรอนกัลดูนรัลจุงลัวชวนเอาหันเทียนคารินเจมเตกูบวงเทวเตนี่ฮิคอยไลเงโอตีนอาหันสอดดำเดียอันนี้ปนีปอชวนไงถัดเหลานั่นในเลี้ยมเหลาชวนขีลายอินเลียนเดวตักขีอันนี้ฮิตีนอันเหลาก่อหมูทั่วยอินว่าเฟลเร็วตักกะโลเมโอตีอินจุงลูระชวนอักลเปลตักงาละอันนี้ปนีปอจุนุยดุนฮารินอันเหลี่ยมซุยเวตาไม่บกบวงเทวะเตอินสุการละวะเทงสวินลูกบุลทิมลายชวนปอนละมาอันสัวหุนอโลงากตารานะเอ็งตินเงติทบาร์ละวะอโลเบียกเทียงตีอินอ่างไอตัวเราระวะทิมซิงอาเพยชวนเอางูระเนนอันเปลี่ยนมังเละปุ่มรัวอินเตียเวลบกเนนฮาร์ซาโลตัวราชวนอดาบวงเทวะเก็บใบเดวตียอาศัยที่นวังคันหลังวัลเก็บใบเหลาชวกชัวเหลาจางซุยตารานไม่ดีเลี้ยงเล่นหุ่นเวลาชวนบวงเทวะปอจุรันชวกินอากาลปอจูอบายนี่ตีอาเรียดเล่มายอาเกดิงละมาราเปียงอินลูกาปอจูอารับริงซอกตีจูอาเรงาลเวกะตัวละอารอนสุกลาเฟลเซียตีอาชวนอิทาโมงูรักเนียอาหันติทบสัตจูเวเลบวงเทวะชวนเอไคโอเองางเงอีโลกัลเร่งอันหมูเล่าจะชวนอปอยโดนลุตุกตีน
kom kar thim lam chu apan pui ngal thuaya ngoi te khopona kalsok te ang tin thim lai hlir chu chung chuan an in sui ta hloka khopon lam chalka palo ngana chuan in sui phei zelin chung lura du na mun an thlen chuan ole helai a hian atok to ang tin an ding sui ta atong kama chuan ngura ang lo deuh hi riau hian buang thewa chuan a hria ma se chu tiang khothim hnuai a song a pian phunga danglamin a hresi lo ngura engti ziange i lo kal reng itan kan khua hi aral muang hau lovania a han tilea chunglura chuan kubuang ngura kanilo anau chunglura sok kani e ka thian pa nen kan ron kala i hne na tangin in kho chan chin hriat kan du mai ani enge kan kholam ron beite an la tumem a han ti chuan buang thewa ril ru po chu abuai hle mai angoi zui rau maya chu chunglura po chuan hre thiam takin kungura chuan zol tlingi ala songa hei athang rei ta khop mai tin buang thewa ngai that thei nan chuan a han soi zui le zata chu ti lai chuan pukhwal kai te ho po chuan in oi chuak tan ta lo ma khua mi zong te chuan an ui hle maya an ron thla vek ani nge yang mi pui reng an tam mai an lalpa po chuan tuala tang chuan du sak takin aron thla ve a eng huna po ka khua hi in khua ani ti reng ula mang an na in to po in tan ka om reng ti in redon nia ti in a thla liam ve ta tuna zong nau pang ho po mania du na muna kal thei an ni to hlom boka muang chang lovin an kal thei don ani mele pukhwal kai chuan ma ruain an hnunga chuan an zui dam hloma ngura chuan afapa chu puain zoltlingi chu achom naka an borua ka nuamin tuna meuzong kumtluanga tlan tiin run mun an leng dun to don ania chu thil ringot po chuan zoltlingi chu hlimna awa pesang te lul ngai em an man mo vut lem lo na in kal reng na zong an sot ve via ve tuna chuan lu sei ramwal an chuang kai le hial to tuna zong ngura te po chu an tho huai mai mana atlo khua te kha an pal le don ani mel via ve ngura zongin apal thuin apal zau boka khotina chuan mel hriata nei zel zul mai si an tan po chu anom na pakhat ani nge ye an vai mai chuan hre om ti na nei lovin khoya ma muang chan po chu an tum to lova fur khua nai to in chu hun thlen ma nge ya in ben bel man ram chu an du bok nen an kal ngat mai ani an lungai na le hre om tor na te po in ruwa mual liam ang mai in aliam san ve tran to ani bere lom na le hlim na an chen ve tran ta akal ha mai han tai tek mai te chu zol tlingi mel ti thazwal tu ni in than khu ma tui hal chang ero chuan thing dai hlim hnuaya an chol le zau thina tu ma ri tak phuran om lovin ngura chuan kong laka ei tur vel bak le mut puan mai lo chu ken ngai ti lova kan ngai tua vek mai don nia ati sam et mai sia zol tlingi phei chu nau tak ngial po wai ri tira phal lova ama awangin rai puar he om emin athima wat po thulovin fur khonong nuaya wangwat le se chitin kara ril ru bai vai le he om reng a hun rei tak mang to an nia alai nat ngoya he om tuar le tur chuan aphal to lovani an fa pala chu atlein zoltlingin nute apek bak zonga chuan ngura chuan apochot renga ani tan zong rit sakatling lo boka ahlim na petu ani zoke mausen khodaya chuan buang thewa chuan an ro rel hi kapa kalo zot ve thina ani na taka chuan kan lal chung kwa te hian in khoron run kha an han rot dewa upatam takin an lo thlop bok nen mi pui lamero in kan thlop na saviau lova ma se lal pai na ti miau chuan ti lo thei kan ni si lo amai ro chu khati khop khan mi kan in chan nemin nang ni khua chu an la ron run man lo cheu ani ma zoke pasal tha te po in khoron beile tur songin an tha a tho nep le ani mer
rot huai ngam po an om meu to lova tuna mai zong in an ron che po in arin om love ti in chung lu ra chu a han mel zawa chuta iu chu ka ngai khom mai mu ka chakin kha tiang minun ngil kha ka ngai na lo thei lovani zol tlingi te chin ka hriat sak thei lovero re om ka ti ve ngoi thin eng po ni se nang po iu i phok ve nge in ka ring a han ti sapa chung lu ra chuan in kho bo ruwa ka zirin kungura te po ngai ven ka du hle to a ngai a thazan to lovani chu wang chuan nak tu kero kan la tom ri anga chu mi nu chuan kan kir le to mayang ole ka ti khot lai che a min khethiam don nia thu thara omani chuan mar lam tlang pong lai a khian kan om dona min ron hria tir theila ka du khop mai a han ti le a buang thewa po chuan ni te rek mai karon hriat tirvat don che unia nakzana helai a bok hian min ron mule aniang chu ti in an in then suita buang thewa kal hnu chuan chalka popo chu ron pen chuakin an in biak na zong zong kha a hre ve vek bok nen han in hrille ran pa angai ran lova ngai thatak chuan chu mi zan po chu an mu suita atu ka po chuan khua chu bi viau ngaya an ruat lova cho me laman tlak cham deuh to awang chuan nangin bu lo ngak la cho me ka han song mai teang ti in chung lu ra chu a tei chuak ta mar lam hoin ruam lam chu apan thla zela a man mo lo boka ti tur an nei lem lo bong nen a hoi thovenga ni deuh beramai kong ruwa chuan han chol wang in chun lai thleng trep ti a chuan thoma hreta tlat mai le kong chaka chuan rang takalu chho ngal thuain nim buk thazet chu a bel zui ngal thuaya thom po chu alo nai zela ring vak lova tong nak ri ni in a hria rei vak lova chuan a thlang kong ru chu zo in an ron kal ta dam mai a hriat zong an ni lo ma se a hnung fal dewa chuan ka pale rol tharan ron kal du na ma se ala che chuak du chuang lova a hnung le dewa chuan a ungura nau po chunga mei cheron chom chu a muta chu ta zong han khu kharin ngura chuan a chem sei chu a vuan rang kheramai thom lo chuan na lam chu a ron hre chiang ngala chung lu ra po chu ron ding chuak ve ngal thuain an han in muzet chu an hlim ngei mai konga chuan a ron chuk thla chin chu an in zot na sa in chan sen ruala ni lo ka pate po chuan an thom hria in an lo ngak zui thuaya akal ma sa ho po chu fin phein an han in soi nak hloma chung lu ra chuan chulai an om chan te chu a han hrila nguara le ka popo an thina de ngei mai le zel chuan mo chu ti em zong ka ngai thiam zong ani ta ho lo mai ngoi te u helai nai a hian in kulok mai teang u khai ron chenon ngam to lo turin isiam teang u atiram mak to maya an mani wanga heti taka boina tok hi an nia chu ta po la du tok lovin an khua thleng a ron run an la tuma mo ti in a in pet fip ve kheramai ti chuan calciumin chalka po om na mun chu an thleng ta thuaya an han soi ho naka pu khwal ka e chuan ngura in khua thleng photila chu ta tang chuan tho that le a tha jok lo mo tu na zong kan tle mai ba ka nu nau huai kan ni bok nen ngak ri jok mai te khai a han ti chuan ngura po chu ain ngai tu awanga ma se ma ni khuwa nu pui te nen han tom ve deuh te po adu don sia tun hi hun rem chang ni zokin ka hria ati ve deuh tlat mai si an hnial zui du ta bik lova ti chuan an chol fela nau pang le zol tlingi te om na tur chol buk chu an han zar ngal zunga khua ala ma bok nen valu chil lo te ang ti in ngura chuan arot tlata wangin an che chuak zuita pu khwala ero mei che ho lo om pui tur chuan an hnu chia piang lian chu an huai ta zoka khua an thlen chuan mi an lo re ang rengin ngura chuan keima in ka kalanga nang nin mun ran atangin in ron hual ve thungang ti in an in then dar suita ngura chu ko chua lama tang chuan kalin lal in chu apan ding ngata
midang te ro anua chuan an ron lut ve tran chawa chu tiang taka ngura thin rim mel chu la mungai heklo lalpa kota chuan dingin pona tang chuan lalpa chu a au ta piap piap mai le chu au thoma chuan lal in chunga mi le in danga tang po chuan an ron chuak ngal zung zunga lal tual chu an ron pan khom ngal sup mai an riam te po chu an ron lek chuak zui ngala ma se lal in kot lai ngura lo ding teu mai an han mu chuan an rin lo lam thil dai ani ngura lo kal chan om ang chu an hrengal deuh vek maya che tho an tum na po chu an tha azu le deuh hlom nge yang lal in chunga tang chuan lal pa le upa ho po chu pon lama chuan an ron chuak tham thama deng khu ma le deng sai lo wi po chu an ron tel ve boka ngura chu tia thin rim eng phiara a lo ding an han mu chuan makan ti ve nge mai deng sai lo wi chuan ngura ti in aron awa ma se ngura ngeng a chun thleng phameu lowani mele ngura chuan nang mei chena satak khan ka ming po hi lam ri ve to su khai ka do theina in atlin ta lowani e nang nen hian in zom na chete po kan nei love tuna hian enge in dua in be seile nang nu khan dot ringot phu chuak lovin thudik soive thin te khai lal fanu ve me chuan bel chian tlak thu an phu chuak thin turani i kabza om hera wanga in khwale tuite torna hi hre ve ro khai nang lalpa po khan i fanu du zo ringot ni lovin adu ve tu ngei ngai ven pui thiam ve bokla in tan hian ke ni chung kwa zong be sei tur in nei kum khwal wang ti lo hre phot amai teu ke hi min huwa ni chuan kan khwale tuite tor tir tum lovin ke ma ngei karon in lane in du chuan chet in la theyang ti in a au teng chuai to maya mi puila chuan ngura thu soi chu dikan ti in an lal fanu thiam lovani ti hrema se lalpa mevin atir chuan nial chi ni hek lo le an tor na sat ziala an khe chiang bok nen an thin po arim ve to hlom em ani buang thewa po chuan a thian pa chuan buaina ato pal hlavin asilai nen chuan alo veng ril ru ve rana ma se mi puilama tang chuan chet lak tum melero mu tur an om than lo lalpa mual pho box si thin rim in sum zo lo chuan nang ve mai khan za lo takin min an khum ngama mo a thae ka khuwa nge ron lutin min ron cha chu ngama mo khonge ka silai kharon la teu kan kap thal top te ang ati tu na tlangau pa chuan lalpa chu silai ron peta taka lalpa thin rim chuan khuwa renga mulo tlangwal ho khan bo ula that ro u ti in a au zui tuara ma se atlangwal ho chu che chang ngam reng an omlo ngura thei ziala an chiang hloma deng khu ma meu po chuan kapa in ngai tu chiang te khatiang turang ni lo thua soi fela thazo ke hanti ve ma se lalpa thin rim na chu aso sangin kholian lalpa meu chu tia mi pui ma nge ya aron ti mai chuan a chapona mei pui chu a chem al hluah ani ber mai chuta silai chu han le kangin upa te ba ka afa pa meu po chuan khapdai thei to hek lo le enge lo thleng tur ti in an lo thlir ngot to mai ni chutia lalpa in silai a han lek chhuwa ta ka chuan chunglura mi pui hnung lama ding reng chuan tlema tol nun ret pa chuan a thal ngul chu a han kuai kul pop maya rang takin thal fang chu a thlok chuak ngal zok mai lalpa thin nuna tak thal fang ron tlum zok chuan lalpa chu a pai tir nok maya atum na zona silai chu met per thei lovin a met per man tho boxi a bulloka upa pakhat bek he khuam chuan a kap ta dur ro mai le luka chuat aden rual chuan a thi chiang hle ani ma se ngura chuan ban han pharin midang kut thak zel chu tha in a hebik lova mi puila chuan chutia an hnung lama tanga lalpa ron thal top tu chu tu tak ni mo ti in an the hu hloma an hnung loka ngura ang tak mai le apian phung te po ngura ne na dang lam na an om lovang ti mai tur loading tau mai an han mu chuan an khe thiam war mai an ni u naw ringot po hi an ni mau sen kho pasal tha te tan chuan be mi rual an ni om love
chu mai ba ka ngura te hian pasal tha an nei ve nualang ti la a chiang sa bok nen an ni tan chuan be chi rual an ni lo an ni tan chuan be chi rual an ni lo ti chu nun hlut tan chuan a chiang hle ani midang te le lalfa pa po chuan chet lak reng chu an tum lova deng sai lovi ero apa ruang chu bo in atap na sakhera mai ma se ngura chu han pu ngot don se abul tran tu la an ma ni ni in an du lua ta wangin kong om lo chung an chapo na awang chuan sa kuak an tum awang ani ti la an re u naw ve ran mai bok sia ngura chuan thi sen chua hi kan du berani lo in rem hi ka du dana ni fan reng thin ti in a han trong chuak le a deng khu ma chuan adike ngura kan thiam lovani e min re thiam te khai tu nuwa zong a thleng le to lovang ti in aban chu aron phar sui ve ta ngala ngura chuan apoi ka ti khop mai nun na chan kher lovin soi fel thei ngei tur zong ani na tui bo nu aru thei to si lovani hi in huat hi ka du ngai lova phuba kan in la ton zel don ani chuan kan boina hian topin taya nei hau lovang chu thil chu atuar tu chu mi pui bok an ni leang chu wang chuan lal le upa te po in kan ngai tu na man phim khura tul khop mai kan mi le sa te nun na kan ku ta om ti hi riat renga thae ole to ro se ke ni po kan kal toang ti in rem thu chu a ran pa po soi du bik chi alo chuan a in heravuta akal sui tanal nala mausen lal fa pa te u naw wanga an torna zong zong chu ru le du ni se zong an chung kwa in amang thak nge yang ma se chu chuan thil thaber a hring chuak don lo ti la a chiang to a thin rim in sum thei lo wange ro in mausen lal pa chuan nun na a hlo ta tho mai tu na chuan adu a soi to deng ate chunga po adu tok to e an thiam lo na zong zong po phor sak her ngai ti lova khati chung po an la ron pong ani ero zongin atop thleng tak mevin anor to nge yang zol tlingi ten an lo nga na mun an thlen chuan zol tlingi chuan china lo zot fata ma se adam thei ang bera ngura chuan hrilin tun china ero min ron ti buai to kher lovang lungdam takin kan om to turani ti in an kal sui le takala buang thewa po chuan an khomi puite mulaya ngura te lo biak chu atum buai du bik lova ngura te chu a thlir liam ve tangot mai ani ma se har sat na lian zok a chuak lo ero alom ve hle thomai zan thilani to wangin thui takkal lovin rem chang laya ngura te po chu an riak le ta tuna chuan chung lura te nen an ni to boka an thla po amuang le zual to hle mai buaina to khran lo chuan arem chan chuan kho chunga an riak ram rama zan lingot an thang le nu chuan mong kai khua pon thleng don ta chunglura chungura chuan lo tir masa in ko chua chuan an lo nga ka lal ina thlen vel lal ina thlen hun om vela chuan ngura te chu an che chuak ta chawa kho chung an han dai lut meu song an lo lom kher mai lal in lampan chuan alo mu apiang chuan an ron sui ve ngal sela ngura la naw po chunga kal nul nulin a hmangai te aron huai ho ti zong an ring thiam ve via ve lalpa le upa ho te reng chungi te po luka chuan ron chuang chuakin lal nu mel tha ngur sangi meu po afa pa ngai tu to boxi amang ang ril ruha to bong nen aron tlan thuaya ngura te chu reng chungi nen chuan an ron kwa chu ka luka an han lon nu chuan lalpa chuan ole kan chan chin le kan ni phungla in revek boka zep omlo lo te se in thang na chan chin min han kam tho te u khai a han ti chuan ngura chuan ka pa chu a non tlata wangin ka pa chu aron ding chuaka mi pui hne na chuan chin chang chu a han soita mi pui lam po chu an lo ngoi chiang hle mai reng chungi te nu fa po chuan nguran khati tak mai a vei zol tling an han mu chu alo ni hi mo an ti ve hiala an ni zol tling te chung kwa in reng chungi an han mu ve po chu mi hian an lo la soi war lo hle mai an ti ve tho mai bok
chu tia chan chin an soi zo chuan lalpa vunga chuan mi puite chu tin dar tirin an ni ho chu in chunga chuan an in soi lut ta hloma reng chungi te nu fa pol chuan thil om zia an han muin ngura thin lung nei tu nge chu ani an ring thiam maya ma se thu chiang zok hriat an du tlanga upa hola an lo phur tlangin an lal fa pa chung lura le chalka pa an lo tel ve po chu achan an hre thiam lo kher mai lalpa vunga chuan do thenga thut pa chuan a the kwal rula lal nu le reng chungila tapkil lama thu in vunga fa pa chu pomin an lom dun nge mai pom chu an in chu deuh reng mai ani ani la chu atlein du lo em anei boxi lo a mel la atha in apa ngur dola nau pan lai mel aron chuna ni nge yang adu mani ole chin hriat chiana chak boka ngura nangin min han kam thot ve te khai tin vunga chuan a han phut big deva ngura po chuan han soi zui ngal zara zarin zol tlingin nen an fa pa po chu a soi chiang hle a chu ti rual chuan ama thu nge ron hruai ho ani thu le lakher te feldan le angil nei ziate zol tlingi te chung kwa an lo tuam hlom dana la lu sei te tluk rual lo an ni zia chu a soi war hle a tuna hian remin ti phei chuan in loi fin ngal hial ka duwa keima wangin hre oman lo tua rei to bong nen kalai nat mani midang mit mei po sa zo to lo chuan ati taroi mai lalpa chuan pukhwal kai chu han ron sui ngalin engtin nge kan fa te chungchang chu kan tiang nang ni tan thuam le ilo farhan han ngai tua le na hun la om to big lo chuan ti hian kan in tlan ko roi mai don em niang a han tia pukhwal kai chuan khai lalpa ron tlak ka om hau lovang keini fanu akar nangin ilo modu phot chuan irem ruat ang ni te se in le lo po nei lo kan nia rem han ruat zok te u khai a lo ti fel thena upa ruala chu lo in rol vatin kein an ni chung hi ka lo thlenga nge zan ina in tan ko ngal ni se tha ka vati ngura pa naktu ka alom na ruai kan the mai don lom ni tin zang khai fe hian a han tia engma harsa reng a om tura ni lo nakti pa an in tur kan sakal sa tang chu mole ngurte ten an ron hruai ho an nia an hre om kapal hau lovania a han ti sui ta ka phei chuan an lo pom hlom kher mai upadang te po chuan aol samsong hlirin an ron soi zela lalpa po chu anui vur mai ani chu tianga uparuala rotna ang chuan an rel fel tangala chu ta lalpa chuan kha kan khuang choi tuma local ve ruizol lalfa pa thang hluana kha in ureng chungi nen kan lo soi rem mai sin kumin fa wang olen laia in sui khom turin thu kan lo thlung der maya nangni anaw te in om lovero kan khereng cheu in lo ho man mang chu ti ril ru chungin be seina nen kan lo ti felti kan kam thon ngal te ang cheu tu na zong pu ka ni ve ta khonge ka kong te hi avana them thum tak ti in a han khu der chiama an lo nui dar hloma an limin tu na zong fanu fapa ko pui nein reilo te a tu le fa nen an koi ve du to mai don ti chu hria in vunga te chu an hlim nu pa ema khonge ka zu pui nge mai kha han koi la te u khai ti in zu chu an khon sui tamup mup maya ka pa te u nau chuan pukhwal kai te chung kwa chu an in lama ho puin chung lura le reng chungi chuan an tha sui takngala ole tikhan zol tlingi le mong kai lal fa pa huai sen thon thu chu alo tok ta min lo ngai thak sak tu te zong chunga lom thu karon soi ani